Chamte 99 store hi Kambuaya market na thial bazar omania bungrua chi hrang hrang inchung bungrua le thuam no te an zuara plastic item te chapal ti te naupang school form te a tulang zelin an cha sak thei vek boka an zuar boka moza ti te le toys hrang hrang an neia hei Christmas a hnai dawna bungrua te pawh an in la thar dawna October nili ania voin hi October nili nia November bora bungrua an in langa an tam takan la dawn ni Christmas bazar tur te tan pawh bazar teuh thei dawn ni du khali tur omang hei tun la lo lang mek hi te 99 store ania hei pawh hi chu tiang tho chu ani bungrua chi hrang hrang puan than t-shirt te plastic item te le toys chi hrang hrang naupang lawm zawng te le khanga kha school form te pawh aniang chu an nei vek bawka chuan Kambuaya market ah hian dawr chi hrang hrang panga lai a awm a Piduati dawr a awm bawka Piduati dawrah hian manto thuamna ṭha manto chi deuh a awm a ṭha em em bawk ani a ṭha dang huin a tlawm hei awm electrical ania hei a nei tupa hi usiam ania a bungrua hian a hnawchhuak lo chauh tawh ani thutna pawh a leng tawh lo customer te kalna pawh a leng mang tawh lo a chuanin hei phone part te inverter te le huan samna khawl tih ang reng te cable tih te chuan electronics lam electrical product thil reng reng a awm deuh vek ani chuan til hi a dawrah hian thil a ti tlawm em em a amah hi biak a nuamin a fel em em bawk a tin laklawh thil a lo awm thut pawhin a ba te pawn a lak thei zel ani fel khawp mai hetah hi mama a awm a an dawr hi gas pat thleng in awm vek chi hrang hrang ani hetah hian a chungah kan chho zel anga a chung lamah hianin kawngpui arah hianin motor parts dawr leh archa dawr a lo awm a hei archa dawr nei tupa urawa ania din an dawr hming chu din feeds ania archaw te buh mihring chawih tur din ready made feeds ni uboi pawh lo lang a chuan archaw chi hrang hrang a awm a le chaw buh rice pawh a awm a chuan vokchaw te pawh a awm vek a Hughes kan tih te Godrej kan tih te chi hrang hrang a awm vek a tlawm takin duhtan a lei thei bawk a hetah hianin hemi building neitu te uma dini te nupa uma hminga te nupa an awm a hei hi motor part chi hrang hrang leh oil chi hrang hrang a awm a motor part chi kim an zuar a a ṭha hle mai hei helaiah chuanin duh a piang kha a awm ani hemi market ah hi chuanin hei a tam zia mai chu an bungrua hi hei
khat fe kan khu ta te pola khata an bung ro hi he an nu pa nu ma mi ngate nu pa ma di ni nen an lo langa doran nu min an fel ema he motor battery te le nei nat bol chi sang te mai bike two wheeler accessories te po an nei teu mai he chuan sprayer spray color te po nual mai he teu mai henga hian hi Kambuai market chu nia MM Motors ani he MM motor part